kum sang ni sanga somruk pathum in do na rap thlak tak da folan ti in khovelan wai chiat vek nu dai to ania khopui pakhat sky city a saleman ti chu khopui a zonga ro pui ber emoti turin aloading le lu to mai chuti mek lain scientist pakhat Dr. Dyson chuan electronic parts azon kwalna lama robot pakhat an lo pai mishing ang chia siam hi a mulol chutlai mun chu Iron City an ti ni in Sky City nuailama a oma Sky City ang lo takin a changkang ve lutuk lo ti chuan robot chu in lama a hon ta nge a buai pui sok sokin chu robot chu taksathar a pek nuwa thilpoi mo dang te chu a khoi zela ni tamfak lo nuwa chu a robot siam that mishing thuak ang nei an ti chu aron harve ta hlol mai chutia taksathar alo nei chu mak atiman viau nuailama chukin Dr. Dyson chuan robot dang pakhat chu athon fekin alo siam that sakti azumule nakin lama breakfast te an eiduna chu robot chuan a hun kal to pakhat ma hriat anei lova a min po a hreto heklo breakfast an eizo lama pona a han hoi thoveng ve a chung lama zalem khopui boru kalo kangwa wa mai mu chuan angai na a shelo tak zet ti chuan a topa Dr. Dyson chuan a fanu thita mingang chuan chu robot chu alita ti a minga asata ani chumi nuwa khochung chu fangkwalin an chen mun Iron City an din chan dik tak chu mitam tak zalem ho du lo pai khom haya dam ve sham an oma chung ho khom na chu ani deuh ber mai chu baka Iron City chu zalem thu nei tu telam enkol tho ni in zalema luan du ani chuan game rap thlak tak motor ball antia an chakangai motor ball chu robot sang inti siakna ang deuh hi ani nge chutia khopui an fan kwa lai chuan alita chuan mi papakhat Hugo hi atong chupa chu alita ang boka zalem khopuya lu chak tak lo ni ve in alita kudvela han ente chuan tha ati kher mai an khopum mai chuan Dr. Dyson a kut chuak ani to chuan thatura ngaina an nei vek to alita chuan Hugo murwal chuan angai ngal viau chumi zan chuan meiche pakhat hi pon lama alo chuaka chuti lai chon thok le khata robot ni tak hian aron that takmak mai le chuti mek lain alita po azan mu aron har lol Dr. Dyson po chu aron hove chia alita chon Dr. Dyson a kuta hliam po chu alo mu chiang le atuk lama alita chon Dr. Dyson le a assistant chu robot pakhat an siam thatna chuan alo puya chu robot chuan zan lama meiche pakhat tha ani chungchang chu aron soi chuak chu tual that tu chuan black market lama atak sapeng sang shal adu awangin ataksa chu achandar ne hle ti in aron soibok chu thu awang chuan Dr. Dyson chuan alita chu zan lama chuwa khapsak ngalin Iron City lo omsia chu a shil mol pon lama achua nuwa alita chuan chiren hi atong chiren chuan alita taksa chu alo la hret chiang ngang mai thil omsia kan hriat belle ta chiren chu Dr. Dyson a nupui hlui lo ni rengin chiren chuan motor ball tournament nei tupa vector nena zalem khopuya kaldai alo du chu wang chuan Dr. Dyson chu tournament a chakpui ngei tur robot chak tak siam turin aron ti hlol mai ma se Dr. Dyson chuan alo du lo pur chuta chiren chu thinrim hle in vector kianga chuan pon lama achuak nal mai ani chuti lain alita le Hugo te chuan an thian tenen motor ball an lo khela atir chuan alita chuan harsa ativiau ma sela zoin aron thiam sheta atopa phei chuan gema chuan achak chove zut chumin nuwa Hugo chuan chocolate te lei sakin amun ngai nat ber biakin hlui chunga chuan zalem khopui en turin a hruai le alita chuan zalem hnuai nom nok paina hmuna Dr. Dyson in achar thu aron soya chu wanga zalem atanga ron kal ani ain rin thu le engma a hria to lo thu aron soibok zan khat chu alita chuan Dr. Dyson thom dim taka suitcase khai pa a achuak ruzal sa lai chu a muthut mai chu tiang san rei to taka akal na hriat tum chuan azui ruthuai azui zel ta ka chuan Dr. Dyson in ahman ro shol lian pui mai
a phorti chu mu in a pia dewa meichia local chu tha atum ni om tak chuan alo chang taran mai chu vele alita chuan avadang thuaya meichia po chu khoya emo alo thang bo man chutia anin hnial nak lai chuan palian tak mai hi lo langin Dr. Dyson chu Hunter Warrior tia aron ko chuan alita chu alo bo tul mi pakhat hi chunglam atanga ron suang thave ngalin Dr. Dyson chu aron vota cher mai le chung pol te chu robot fake anniya criminal ni in mishing tha chu nuaman ti zong tak ani ama meichia lo that tu te po kha an lo ni nge chu ta le Dr. Dyson chuan an singa pakhat ban chu a han tan chum mok chu pa po chuan ron be ngalin Dr. Dyson chu leya athal ngal top chu vele alita po aron thlok phei ngal fuwa a Dr. Dyson kud lo thak tu chu ron soi sa chiamin athat ta mak mai ani meiche robot kha a blade hriam tak nena ron che vele in alita nen chuan anin be chun zom ngala alita chuan chu nulu chu banga atlo chil pop a ngong chu abung ngala alule ataksa chu ain chen phok mai atopa robot lian zet chuan gruska ani thu ron soin alita chu aron be ve ngala ma se alita chuan ol sam takin alo bum zat boruaka chuan a han kanga chu pa ban chu avoi khat khika chuan abung le tarup mai chumin nuwa alita chuan Dr. Dyson a man ruwa kha a manga chu paliana chu a not bo tawang mai ani chutlaya an hna an so nu in Dr. Dyson le alita te chu factory lama an kala ta chuan Dr. Dyson chuan engkim alo shilfia an khuwa a criminal swal tak te man turin police an velova ma se factory lam chuan chung mi swal te that turin bounty hunters an ti te chu an ruai thin alita chuan Dr. Dyson in bounty hunters azom chan chu ala she thiam lo tak zet Dr. Dyson chuan ron soi selin afanu chu criminal lo om takin alo tha saka chu ta tang chuan afanu that tu chu tunge ani ti azong tangat ngat afanu phu ba la ka tum luat na chuan anu pa in kara chuan khichat siam hialin chu anu pui chiren pon akal san chan ber ani sin dot lia chiren chu azan mu aron har lol atuk verke dar chuai chuan gruska aron luta gruska chu chiren le vector te tana lo thok alo ni reng mai gruska chuan Dr. Dyson in meiche robot chak tak akol thu le chu robot chu atim te zong that tu ani thu aron soita chiren chuan gruska chu siam that tum ngalin ma se chu ti lai chuan power chak tak hian gruska chu aron control thut mai chiren le vector chu gruska kal tang chuan aron be ngala vector chuan chu power local na chu zalem lam atang ani ti a hre chiang le nova power te in a ming an fu a alita chu thata taksa experiment atana lokeng turin an ron ti ani chumin nuwa nova power chuan vector chu athu nuaya adale ngala chiren hena zalem akir le adu ani chuan athu oi le turin a shil chuti mek lain alita le Hugo te chu motor ball an lo khelna hmuna hian an kala chutlai hmuna chuan robot te chuan an thiam thil manga ballin chu pa chuan an lo tlana chu in beina tual zola ading chang ber chu chaka puan ni in loman atan zalem lama kal an phalsak don bok chutia anin biak lai chuan Hugo thian te chuan ron kawin na poimo tak kan nei ti in an mela chuan an thutak mel le a rang takin Hugo pon alita hena in thana thu soin akalwat motor bola an champion chu pona akallain miswal rual te chuan an ron mana motora an hruai ta dai mai aban chu an tan saka chumi hnu loka chung ho chu tu tenge ti kan hmu thuai an leader chu Hugo khalo ni rengin vector tan alo thoka man ro chi rang supply tua Hugo chu atanga chumi aya vector chuan poisa alo pethin ti chuan an champion chu vector hena an hruaya vector chuan champion tuma in om lovang tia a soi nuwa a that ta dai mai ani atuk lama Hugo le a thian te chuan alita chu Iron City chu san puin luimoi tak mai omna hian an kala ta chuan in dolong hi an va mu chu in dolong chu United Republic of Mars ta lo ni in kumsa thum kalta a
khovel an ron bei tuma an hnut chia alo ni nge chuti lai chuan alita chuan chu long de na in zom na nei tlat hiana in shia man mo takin long lampan chuan atlan thuaya a chunga lutin a hun kal to a hriat thei ngei chu a in bei sei room pakhat a thlen chuan cyborg taksa changkang takhi a hmuwa amit alanghal khermai chu taksa chu Dr. Dyson a hna keng fatin miswal tak takte bei ve adu awang chuan chu taksa chu ama awo turin angen ama ero chu Dr. Dyson chuan alo du tlat lo mai chu wang chuan alita chu alom lo hle a Dr. Dyson in ral thuam chak taka asiam pha be seina nen chuan Hunter Warriors a chuan a hming a pelut ve ta mia mai Kansas barlam lo langin chutlai mun chu Hunter Warriors tam tak an kal khom na mun ania alita le Hugo te chuan Gruska beitura midang lam tanga siam chu an harsat viau chuti lai chuan cyborg pakhat Japan chuan alita chu aron chong mel et le chu wang chuan alita chuan Japan chu a soi sata shep bara chuan boina a chuak ta wa nei thak takin Dr. Dyson po alo lang ve thuaya atua ma hi ka siam thapei kherlo che uania tia ron soin an boina chu aron khap dai thei ta sham chumin hnu loka Gruska chu aron lan chun zom ngal a ma aya thazoka alawin siam towa alita chu in sual puya aron chow vele thor mai le chu ba ka Gruska chuan nova in aron tir thu a soibok alita chu chakin in sual thiam viu ma se Gruska chu a chak to em awangin alita taksa chu a chene hle a Dr. Dyson le a team te an ron lan man lo awang chuan atopa Gruska po an hnot kiang thei ta sham ani Dr. Dyson chuan alita chu leplama bok a hruai le thuaya du thlan tur dang om ta heklo chu cyborg taksa an charkha awo sak ta nge a taksa thar anei nu chuan alita chu a chak zual sau a theina sang chuan ma a sona Dr. Dyson po chuan mak alo ti ve hle chuti mek lain nova chuan vector chu alo thunun le a Gruska in alita a hne lo non le ti a hriat chuan a thin rim khermai ma se nova po chuan tactic thar nena ron la pen chu azel ala tum chumin hnuwa vector chuan Hugo chu a hmuwa alita chungchang chu zotin motor bola tel tura I thlem thu thei ani chuan zalem lama khathon nga lang che ti in alo tiam atuk zing lama Hugo chuan alita chu motor bola tel ve turin a thlem thu thei ta hlo mai le poisa tam tak an hlo thei thu le chumi manga zalem lama an kaldun thei thu mangte chuan a thlem zai alita po chuan Hugo chu adu ema wangin ngai tua lem lo chuan alo o liam ve maya ma se enge lo thleng tur ero a shelo ral khata tanga Japan chuan lo thlir ve rengin ama anin ti boy hlak awang khan phupala alo tumru hle zan lama elita chu tryout nei turin alo in peito hle a Dr. Dyson chuan film khur le tura lo chamol molin tournament chu thataka khel turin du sakna alo hlan mol le lama vector chuan fighter dangte chu alita that ngei turin alo tia a that tu apiang chu poisa tam tak pe kaniyang ti in fighter dangte chu alo thlem alita chu stadium chunga aumta antran ma hau chuan alita chuan a tumpui turte omdan atang chuan engmo fel hlel dewa omti chu a hrethiam ngal game chu tanin alita chu anron pitum fal bik hle a ma sela anron beina chu lo bum thei zelin alita chuan thatakin game chu ala khel chho zel atopa phei chuan game po ngai sak to lo chuan alita tha ngor chu antum bur to pon lama Hugo po chuan alita awang chuan a hna thalo tak chu bansan alo du to a thian pa tual tha bansan tura alo ti lai chuan Japan chu ron lang ve thutin alita ti nat atuma wang chuan Hugo chu tha aron tum ani chuta Japan chuan cyborg pakhat chu a han thata Hugo chu tual that tua ala pu vek zui chumi hnuwa Hugo chuan Japan chu tlan chiat sanin atopa leihi awathlenga alita chu abewat biakin hluilam apan thule chutlaya ron kalfe vat tur chuan atingal alita pon Hugo in boina atok ti achiatin stadium chu achua san rang hle a fighter te po chuan an la ve reng chung fighter te chu atha vek nuwa
biakin lam chu apan thuaya Japanin Hugo tha atum lai chu vadang man lawin ma se alita chuan Hugo in zalem thlen nan mai maya manatum ti ashiat le ta ka chuan alung ni lo le oi har atitak zet Hugo po chuan buman tumna mai ani thu alo soi ve na samai lita ero chuan ngai dam ngal mai chu ala har sat le a chutia anin mu thiam vak lo lai le an in rin lo lai chu chu in Japan chuan Hugo chu apuma aron vit thut alita po alo chong ngal le a Hugo chu biakin lam apan puifat Hugo chuan alita chu amangai thu le zalem lama kal ai po apoi mo zok thu ashilta chuti mek lain chiren po kha alo lang ve a vector ne na tho dun alo hne to emawang chuan alita chu apui thei thu aron shil Hugo chu alita ang chi a ataksa cyborg ka an siam ve thei thu aron soi nakin dewa elita chu Hugo alu kengin pon lama aron chuaka Japanin dan alo tum chuan alita chuan mai chu lo zai thlak sak lok mai ti chuan Hugo chu lep lama a hruai thuaya ta chuan Dr. Dyson chuan Hugo alu le cyborg taksa chu alo zoma mishing ang chi a na thok thei ani chu pa ka alita hne na chuan vectorin Hugo zalem lama thona tiam chu dot mai ani thu a shilbok ani Iron City mi le sa te chu motor bola an champion ani lo chuan zalem lu ngot dan om lo shim shim chumi hnuwa alita chu factory lama akal thuaya vector chu avapan chuti lai chuan Gruska Khan alita chu aron hliama ma se atak sathar chuan healing power alo ken telawang chuan ainti dam hnuwa Gruska chu athat tange nge a vector hne na Nova chu min hmuro te in avo bet ngal Nova chu vector taksa manga ronin lan ve ngalin alita chung kwale chiante atha vector thu aron soi chuan alita chuan athin rim emawangin vector zok chu atha pha ringot chutia vector atha nuwa message hi adonga Dr. Dyson chuan Hugo in zalem lampanin tuplian taka zo mek thu aron shil elita chu atlan le thuaya Hugo chu lo let le turate in zalem lampan an lo tiam to chu Nova in abum mai che ani kha te in ashil Hugo po chuan alita chu alo ring ngal thlap ma selet le nan chuan atlai tama ma deu Nova chuan a in ve na blade lian le hriam tak chu aron chuwa tarup mai Hugo chuan khu ma han tuma ma se chu blade hriam tak chuan ataksa chu azai som ta vek mai le leilama atatur chu elita chuan lo man lawin ma se Hugo ban abun lek to awang chuan andin mun chu a him vak lem lo anin chan thei don lova a hriat ta ka chuan Hugo chuan engkim awanga alom thu shilin atathatawang wang mai Hugo thi atanga thlatam vak lo hnuwa alita po chu motor ball tournament a ala tel zela tuna chuan superstar alo ni to hial mi puite chu aming alita tia lo aw na samayin alita po chuan phubalak chak na mitmeng ne na angun nam chu zalem lama tinin Nova po chuan chunglam atang alo thlir ve reng ani ole ka video thlir tu zong songte in savai chunga kaloma video dot lea kalin hole theu don dia mang traffic ule